Chibai ule, vawiin nun kawng hruaitu atan ringtu nun leh hmasawnna tih kan ngaithla ho leh dawn a, devotion tawite kan hmang leh dawn nia. Hmasain Philippi khua mite hnena tirhku Paula lehkhathawn bungthum chang 16 thu hi lo ngaithla leh hmasa ila. Engpawh ni sela kan thlen chin atang khan hma i sawn zel ang u. Lalpana thu malsawm rawh se. Amen. Kan pi leh pu te khanin rih artui phur ang mai tih tawngkam hi an hmang thin a. Chumi awmzia chu kal ve reng si sawt si lo, che ve reng si hmasawnna sawi tur awm si lo sawina a ni. Hetiang ang ringtu hi a awm theih a ni awm e. Bernard of Clairvaux khan a hma aia tha nih i duh loh chiah khan thatna i nei tawh lo a ni, a ti a. Ringtu mimal tin te hian hmasawn kan tum phawt chuan tuna kan nihna dinhmun aia tha hi kan ni vek thei a, miin hmasawn a tum tawh loh chuan a ngaiah a awm reng a. Tih theih a nih belh ngai lo a ni. Kan dinhmun mekah vawiinah hian kan lungawi emaw lungawi lo emaw hmasawn tura tan lak kan tum tawk lo fo thin a. Chung lama ta thil tih theihna a thuam ni aiin inkhawm thin ringtu nih level-ah tawp kan duh thin a. Tlema han tan leh deuh kan tum lohna hi kan hmasawnna daltu a ni thin a. Tlema han tan deuh hianin mi tu pawhin kan nih mek dinhmun aia sangah hianin hmasawnna kan nei thei vek a ni. Chumi advantage-a chu kan nei vek bawk a, nimahsela mi tam berin chu chu kan tum lem lo. Pathian thuhriltu pakhat chuan Ringtute hian tawngtai thil tih theihna kan hre vek a, nimahsela chuti chung chuan tawngtai peih lo tam tak kan awm a ti a. Mak deuh mai a ni. Indona a hneh tum miah lo, ralthuam chelek tum miah lo ringtu hi kan tam em em mai a ni. Kan dinhmun mekah kan lungawi emaw lungawi lo emaw hmasawn tura tan lak tum Han phe fan fan hi kan tam lo thin hle hian a lang a. Harsatna manganna a lo thlen chiah hianin tan han khawh thar leh kan han tum thin a. A hma zawnga lehkha zir kawnga inthlah dah tak, exam dawn ve leh a zir chiam ang deuh hianin vawi leh khata kan harsatna te a kian loh hian chu chuanin min ti mang anga tih tur chin fel tur ngaihtuah ngai tam tak te hianin min delh chau thin a. A huna Pathian kan ngaihsak lohna chuan kan mamawh tak hunah harsatna min siam ta thin a ni. Chu chu a pawi em em a ni. Chung lama ta thil tih theihna a thuam ni aiin inkhawm thin ringtu level a tawp chu kan duh tawk a. Kan inkhawm chuan ban lamah kan duh zawng tih engmah tam tak chuan kan hreh tawh chuang lo. Tlem a han tan leh deuh han tum hi kan tam lo em em mai a. Lithuk lam pan la i len te deng rawh Lalisuan a tih a Petera ten lithuk an pan anga kan tih mek aia hmasawn tura tan han khawh leh han pen belh hi ringtu mahni tana thahnem ngai e. Chutiang ang mi chu kan tam lo viau mai thei a ni. Chu chu kan ram dinhmun hi a ni tlat a, thlarau lam nunah pawh hian chak ngaihna a awm lo a ni. Paula chuan, Pathian lawmtlak inthawina nung, living sacrifice, hlan turin Rom khua ringtute kha a chah a. Krista an rinna avanga an tuarna te leh an nihna mek te kha duhtawk mai lovin an rilru a thar a awma danglam tumna an lo nei ta a ni tih kan hmu a, chu chu Paulana fuihna pawh kha a ni. Korin Kohhran mipuite pawh Krista an lo rin an lo rin tan atanga a hun ngaihtuahin chawrum ei thei tawh tura ngaih an ni a. Nimahsela hman lo sawn lova an nihna dik takah chuan nausen ang maia buhhawp la mamawh an ni a, puitlin leh hmasawn an lo la hlat hle a ni tih kan hmu a, Paula hian a zilh hau ta nghe nghe a ni. Chuvangin Philippi bungthum chang 15 ah hian. Nachina kan chhiar tak chang 16 hma chiahah hian fimkhur famkim tawh reng inti ka ni lo tih thu te kha Paula hian a rawn sawi a, thu lar tak a ni. Helaia famkim tih hi a tawng bul lamah chuan teleios tih a ni a, famkim tih leh puitling tih hi a kawk thei ve ve a. Paula'n a sawi tum ber nia lang chu Rinna kawnga kan puitlin tawh chuan famkim lo kan nih zia kan inhre chiang leh zual ang a. Hmasawnna tur, tiam chin lam pana kalna tur leh tih tur kan neih te umin kan tlan lo thei lovang tih hi a ni. Mi thlaraua lo puitlin chiah hian midang aia sang zawk, midang aia tha zawk leh Midang aia fit zawk, midang aia thawhhlawk zawk, midang aia rau zawk nia kan inngaihna zawng zawng hi a tla a. Thlarau puitlinna tak takah chuan kan lo nep zia, engmah lo kan nih zia kha a rawn lang fiah thin a ni tih Paula thusawiah hian fiah takin kan hmu tel thei bawk a ni. Tawng hriat lo emaw, taksa chetna emaw, thuhril theihna emaw, hrilh lawk theihna emaw, zirtir thiamna emaw, I neiin, chu chu Krista zara i chan theih sang ber emaw i lo ti ang tih ka hlau hle mai. Khawngaihna avanga misualte hnena phu loh thlarau thil pek chauh a ni chung chu. Nihna emaw, chanvo emaw neih pawh hi kan chan theih sang ber a ni chuang lo. Kohhran upa nih emaw, pastor nih emaw, missionary nih emaw, kohhran hruaitu nih emaw, A chung ang han nih chu hlawhtlinna leh a piah lampang awm tawh chuang lo nih tur ang ni vek tawh anga inngaihna te pawh neih a awl viau mai thei. Amaherawh chu chung chu bumna a ni thin a ni. A puitling te chauhin rah an chhuah thin a, a tang rah ni lo rah tak chhuah turin ringtu puitling chuan hmasawn a ngaihna lai tam tak a inhmu a. Chung a chak lohna te chu Pathian hmaah a kunna hmanruaah a lo hmang tawh thin a ni. I rawngbawlpuite chak lohna avangin indah sang lo la. I rawngbawlpuite aia thil pek kawngah pawh i lo pek san avangin indah chung nung lo la. Midangte i chenna khuaa in dangte nen i khaikhin avangin indah chung nung lo la. Midangte aia thlabi hlawh nei tam zawk i nia vang pawhin indah chung nung lo la. Pathian thlirnaah chuan amah rinchhana hruai leh kaih ngai i nihna hi inhre zawk ang che. A chhan chu amah lovin engmah i ti thei si lo a ni. George Bernard Shaw chuanin heti hian a sawi a, Danglamna awm lovin hmasawnna a awm thei lo va. Rilru put hmang ti danglam thei lo chuan engmah a ti danglam thei lo tiin a sawi a ni. Vawiinah hian i duh zawng tih puitlin a, i duh zawng tih hlawhtlin a, i thu tih tlang a, tha i tih zawng chu tih puitlin i tum hram na le. Chu lamah chuan chet i lak chiam na kha a thlarau teh chiam lo thei tlat a nih chu. Helaiah hian. Kan hmuh ang khan danglamna awm lovin hmasawnna awm thei lo va, rilru put hmang ti danglam thei lo chuan engmah a ti danglam thei lo a ti a. Hei hi a dik em em a ni. Kan rilru put hmang kan tih danglam thei loh chuan keimahni pawh kan intih danglam thei loh chuan engmah kan ti danglam thei dawn lo. Keimahni inti danglam tur pawh hian Pathian Thlarau Thianghlim tanpuina tho kan mamawh a, a nih loh chuan tumah kan inti danglam thei chuang lo a ni. Mahni nun ngei pawh inti danglam thei lo kan ni a. Nihselang chuan pianthar duh tam tak te hi an piangthar tawh ang. Nimahsela mahniin kan piang thei si lo va, min hringtu tur Thlarau Thianghlim tel lo chuan engmah tih theih kan nei chuang lo a ni. Chuvang chuan vawiinah hian hmasawn tur chuan hma bak ka va lang em, tih tur ka va lang em, keih hi ka lo va han nep teh lul em, Lalpa tan hian tih pawh ka la nei hlei nem mawle tih ang rilru kha rilru danglam kan put a pawimawh dawn a ni. Lalpa ah kan intih chak zel theih nan hmasawn duhna tak tak kan neih hmasak a ngai a ni. Hmasawn duhna chuan hmasawn turin min nawr che dawn a, kan nuna Pa duhzawng ngaihtuahna leh Pathian duhzawng dawngpuina chu malsawmin a awm dawn a ni. Paula chuan kan rinna kawngah hian kan thlen chinah duh tawka lungawi mai lovin Hmaisawn zel ang u min ti a, chumi awmzia chu hawh u kan tih theih hi i tipung zel ang u, kan thil pek te pawh i tipung zel ang u, kan ngaihtuahna te pawh i ti zau zel ang u, Pathian ram tan hian thawh hlawk zual turin ṭan i khaw ang u. Tuna kan thlen chin aṭang hianin hmasawn turin tih theih ngah zawk turin hawh u ṭan i la ang u a tihna ang tluk kha a ni thei a ni. Mahni dinhmunah lungawi mai lova Pathian ram tan thil tam zawk ti tura keimahni kan thinlungah chu danglam duhna chu kan neih a pawimawh a ni. Kan thlen chin atanga a aia thui zawk pan zel turin min fuih a. Mahni induhkhawp hma lutuk te hian hma kan sawn thei lova. Kan than tithutu chu inthlahdahna a ni fo bawk thin a ni. Hmasawn zel duhtu chuan a inzir belh a, a tawngtai tam a pawimawh a, a inpe thar zual sauh tur pawh a ni a. Chutiang anga hmasawn tum mi, chutiang ang ngaihtuahna neitu chu vawiinah hian haw u, nih zel i tum ang u. Lalpan a thu kan zatan malsawm rawh se. Amen, i tawngtai ang u. Lalpa, kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu, tukinah hian ringtu nun leh hmasawnna tih kan lo zir ho leh ta a. Lalpa, mi tam tak chuan nupui fanaute zinga tawngtai pawh kan la ngam lo va, thenkhat chuan biakin kawng zawh te pawh kan la zak mai thei. Thenkhat chuan i tan thil tam tak tiin, A inkil taihna ang rilru pawh nei tawh lova zawng zawng i rawngbâwl pawh kan ni mai thei. Amaherawh chu ringtu nun hi thankin a awm lo vangin hmasawn zel tur a ni a. Vawiinah hian Lalpa hmasawnna tur nei tawh lova inngai, midang aia chungnung leh a rau zawka inngai te pawh kan awm mai thei. Amaherawh chu nangmah lovin engmah kan tih theih lo vangin Krista anna kawnga Kan puitlin zel theih nan leh Krista len ziah tluka tih famkima kan awm zel theihna turin vawiinah hian hmasawn ngai ringtu kan nihna hi min hriatchian tir leh la. Chumi hmasawnna tur kawng zawh ngam tur pawhin nangin min tanpui la huaisenna min pe ang che. Lal Isua hmingin kan dil e. Amen.